tun truma chuan chawmen kan siam dawn ni sang ni som ni pahnih khan ka video khan voi khat chu ka lo siam to a ma se a mix in ang lo thung ani chaw hi ke chan ve ania a chan ve le pa va khat kha vo in ni hian kan siam dawna hei pa hi kala tel ngai lo ania vo in ni a hian a chan ve pek chan ve kho kan tel dawn ni chuan zi hlum po kan telanga arsa hi kg khat atangin kan bok china cheng som nga man ang ho ani thung ta ni ti chuan kan tel tur dang chu tomato juice anianga chicken masala chuan corn flour kan telanga meat masala kan tel bokanga chili powder marcha dip kha kan tel dawn ni chuan carrot anianga tomato purun sen purun var khu zong kho so thing khu zong kho nianga chuanin marcha pui po toite te pum sari kan tel bokanga chuan purun sen na khu kan tel bokanga chi heng a mix hi chu duang za za kha tel mai tur ani a chu ti chin chu ti om chuang lova tui om to ka kan ngai kha kan ei tur siama chuan kan tel mai dawn ni tui tewin siam kan tum dawn nia chaw sin chi kan hmana wangin mini som hnih chung kan han chia wangwang dawn ani kan thil siam tur chu kan chaw po mini som hnih tuilumin kan lo chia zo to a chuan zi hlum te po ti thiang nimin kan lo chana purun hna te marcha pui te chotani kan tel tur ang te kha kan lo siam pe vek to ani hei marcha pui le purun hi mun hni anga tinge om hei hi chu annu hnunga kan thil siam chei tu tura da hran ani adang hi chu a khomin kan kanganga chuan pa te po chhum min to ani a hei hi la kan lo ania kan mai tur ania kan arsa te po kan lo chhum mina atui om lovin mei hniam te ti khanin atui kang tokin min si in kan siam sa veka ti han ol sam dewin kan ti zung zung thei dawn ani chaw chu kan lo chhum tak khota tuna chuan heng ho hi kan lo kang dawn ani tel kan chuanga tel hi kan chuang mui khotanga tuna chuan purun far kan lo thang musat ranga purun sen kan thak leng purun sen le so thing hi kan thak rual nga tuna chuan masala chi ho kha kan lo thak to anga tel sa ruk thak tok so masala hi arima dik thei lava purun te hian thak hi sapot ilang rei lo deuh chu kan han sok anga kan kang oai ma se deuh dawn ni chu a ut tur ani lova tuna chuan purun na kha kan thak le anga
chuan kan arsa chhung kha kan lo thak anga chuan kan pachhum kha kan thak le ang tunah chuan chi hi a al hlau takin kan lo tel anga tespata kan lo thak le anga chuan irot le tomato kan lo thak le anga kan thil kan chu alo ti deuh thlap ta ti hian a helakang kha kan nia chau ti nen a ei tur ani awang khan a hmin khat hei a zoi tokin ti deuh thlapin hawp zonga ei zonga hriawm lo turin ti deuh thlapin kan han kang khawta ti chuan tunah chuan tuilumin corn flour kha kan chawk anga kan lo chawk zawa kan thil kanah khan kan nei anga kan chawk anga a tui lo om deuh hi a thatna chu zik hlawm a kha kan thak dawn bawk a tunah chuan sauce hi kan lo thak anga kan lo tel tawh anga chuan tomato sauce kan lo thak le anga a vitamin em dawn ani kan thil siam hi keimah chuanin restaurant ah hianin an chawlh chang pawh hianin chau men hi tui ka ti ber thina ei nuam bawk a tunah chuan zik hlawm hi kan lo thak tawh anga ka kan na tot hi a te reuh le tuka soila ve tunah chuan kan thak nun tur kha thak tawh anga tui tlem te kan liang tui tlem te kan lei khan zik hlawm te khan hnung perah khan kan dah a ti hianin kan ti zawm anga chuan tunah chuan nimbu pum ti dam tur tawk vel tur si lovin tlem a face hi kan lo sawr anga tam lo te a ti tur dawn lo ani tui viau tunah chuan hei hi kan duh tawk tawh a phut ana
tuna chuan kan thil siam te kan lo siam zo ta ka video te min lo en sak thina wangin lom thu ka soi ani tuna chuan kan chawmen siam chu alo min ta a tui ve khop mai kan eya nangni po in lo siam ve don nia dora to tak tak ai chuan mani tap chak luma tui takin a siam the ni in chunga kalom em a ka video te min lo en saka a trul min lo ti sak thina wang hian lom thu ka soya nangni po in thil ti kong tin renga pathian in mal som theuh cheu ro se